thilmak zandar somari trip to inchung rangwa chu arite orokrok mai kan ngoi thap maya pona chuakin kahan enwata inchunga chuan chimbuk pani hian engemoni hi anlo inchu le kaloni chu chuan rangwa chu anlo tiri loni nui chungin kaluta ka thu felo rang tia chuan komcha lampang starting chu ari pheita zai maile tukber tang chuan arang taka juang chuakin kawa ena thenom te kelin alo no drele kaloni inchunga lutin dap chuata chun ka thuwa relo te hnuwa chuan chuata pakha churon kang zok maya kel pakha theron tak hlul mai awanin hle katia asoi bo ka soi zo manlo ka ngai tua phakrak inches khatlek kwa tangin engtikong zong main kel churon tak theilowa chu mai ba ka chuat chulai tanga fit sari la ya sangania aron tak phak lo shim bok light nen pona ka chuwa ka in noi chuka ena engma ka mulo ma se inchung mi te chu antre chula ala rengania anti boxi azon vela ka chuka inchung mi te anrele tak maya chuat kang chu atla thata ne ma se kelmel reng chuka mu hau silo ka hota ka hokonga chuan lei pakhat hi kongkol thimla ya hian ka paltang nga ya lei ka thlendona chuan ka ma chu mi pakhat hi kala ma se chu pa chu street light engom na ka thlen chuan ambo dai maya in ka thlena chuan kapa hne na ka soi chuan keipon ka muzia lom tuilak na chia hansiam ipeim kapa chuna tia zandar son pakhat le chanve hani to ome pei thobe tin torchlight nen kan kalta zandanga chuan engemaw man ruwa kan keng thina ma se manna ngai wak lo bangin kan keng du lowa kordung zoin dar kar chanve vel kan kala tuilak na hi rala tang chuan kan han mu thei to ni ma se mun vel chu ain kwal pup maya thenom ten an siam ani mo kati ve maya ma se mun kan thlen chuan light eng chu ala reng ma se achun na chi alangin ani to ni englo chuna chun engma silo an tong renok maya ma se an soi tak ka hre thei silo tuite chu diaper ri ni tak te kan hre thin pipe te chu achevela ma se tuma thilmak le danglam mu kan han nei lo wani tuilang na chuan engma diklo kan mu lo wangin kan hota to maya kongpui ka thlen chumi pakhat hi ka muwa chupa chu khochung lampani nakala kongil thuilai ka thlen chu motor hi lo tlana motor eng wangin ka ma kal chu second thungvel ka mu thei lowa motor ina meron tlan pel hnuwa chuan kalait ken chuan kong chu kan nena ka ma luk hlam nga vel mi pakhat kal chu ka wa mu to mi alawani chu kongsira pe na turam silo achan chu kongsira ko pangkha fit som thum vela sangania lon ngai na lo ma se makdu mai chu kama lamnga vela chuan zote war pakhat hi lo ring mai ni chu zote chun kongpui chu kanin kongthlang lama zuang tha ka ba enzuya leibung an paina mun fai zau taka chuan zote chu mozui tu renga lo wani ka khuma ram huai bai henry tualot tunagaran soi tur hi atak ni ka tonania a hlo lo lam chu han ngai thala in hremayang kama signboard lian zet in tara thuin ziak chu aziak tuinu luk taka ziani ma se keiniang thalai tirte dan chuan anal lo mai ni lovin mu chu a hre lok hli mai aziak tuinu luk taka zia ti hriar reng mai hian school mingle hostel ti chu ein ziak kal maya a horop man chu nal le ma se keitan chuan hremun pate ka tem lok na tur ti ka hre rengani hostel a chuan kan han chho ve no nowa rinai tak chuan alo hre lovin alo nuam jok phian mai thian te nena kanin komtlang nel hnuwa phei chuan mani inang hialin kan ngai theini kan hostel hi soineu atira tangina oma ma se kan hre dem lo hospital hluyani thu te hostel building an sakline an mystery roi vai chu ain hlum thu te kan hre ya ma se atha mu thu soi talo chu lo ina po kanin lowa chuai kan hlau zo chu wardenin kan sa da aman kha kan hlau zo de ani tu khat kan jing tho mai kan phi chu kan thian pa chu anom lo melin atong tam lo hle maya ama tong lama insum har sa te be tak thin kha amoi thui be sakni takina ngoi ngal maya achang le
ameng phok le su su thina anom samlo wang mai ni ringin kan ngai sak du lem lo ningleng in class kan kala zanria kil zo devotion kan neya kan thian pa chu alangoi ngal mai kan biak tong thei me lo wang chuan aril ru chu a ha ni kan ringa a chan kan zo la chuan a soi du der mai si lo zannama lekha kan zilai chuan kan thian pa chuan kan zo na kan han pek tak se ka chuan ngui em a om chan chu heti hian a soi ta lo Nizan Khan adar za chi chu ka chiang to lova dar khat bel ni to chu ka ring ka blanket hi potu omang hian ka kilama hian atol thazel maya atira phe chuan ngai thalo na po ka nei lem lo voile khata ka ke chu kutbot lu tuk mai hian ron mana ka ke chu aron soi vak mai ka hlau lu tuk kha au po ka au chu thei lova kan thian pakhat jung tura aron tho khan ka ke chu athla ve chu bani chet po ka che thei lova kau chuak thei bok si lo kamit tui hi atla zoi mai ni hati ta ni kan hostel ho chu kan ral khel tlang kher mai le kan thubial talai maya tongkam thiam debin haram huai chanchin an soi chunjam ngal bok nen mul thi chu ading thadu ngei mai chumi jana tang chuan thom neu ni tin soi turom ta pho maya bol sotri ti te corridor mun phia thom ti te corridora mishingkal thom le tlan thom ti ta hria tur chuam ta pho maya ma se hetiang hun lai hian kala tong ve lovin kala hre ve haulowa kei hi hetiang lampang hlau chi kania wangin ka tong ve palang ti mul chu ka hlau berani soineu no chu om tam ta khop mai zan khat chu mutmuna ram huai chanchin bok kan soi le ta kei hi doi viu mai la angai thak pe chi kaloni bok nen blanket noya kamu khor be mai le kan hostel khum hi achong ania ka khum hi khum chung zo kani kamu tui lai chu ka thang har lol mai le dar zat kena zalnai dar ni anori to ka zun chu chuana me novena chuak tatlat maya athim khup mai bok si zunin la pon lama om dai bok nen aril ru kha abahan se om du te renge zan lama ram huai chanchin kan soi ril ruwa chuan ala om kuru mai bok si nen ka zun chu a chua to ema wangin thile thi ti chungin ka khuma tang chuan ka chuk ta them maya arang lu tukin zunin lam ka pan ta ngala ka ren chu alona thim zui bok nen zun po jung zo man lovin kan rum lama ka tlan pheile ngala ka khuma kalon kai trep to tholen ka zar ka pot kau chi atia chuan ka khuma tang chon samsei nuang mai hi aron thu chuak ta thot mai le ka hlau lu tuk chu zanlai da ni vela chuan karak ta tak mai ni kha ka khuma tang chuan ka ta hlom tok maya karak ta chiam mai khatiang ang ka hlau kha kala hringai lowa khovel hi atop ni mai ka hriani ka thom hriin midang po anron tho ngal suang maya ka khuma mi la min kok chungin alanui thler duai le ngal hlawlama kal to lo thinrim na chuan min tuam hne to zo kani ka khuma ka thian pa ti sat khum chunga min kok tu chu po som vek chu ka chak berani manlai sai rang kong bai e thang lura bongruwa le ei tur chi sang te phura sai rang kai thlenga ma ji long te aron thlen chho thei nuwa kha chuan sai rang dor veng hi alo poi moin alo lun ve ta em maya bengali dor kai lang sar jol deu te chu binota nogena gopi ate khan nia sai rang le aizolin kara bong tola lir zo theya lamlian sial aron ni nuwa khan aizol po sumdo na mun poi mo takalo ni veta bong tola lir pu te chu gor khali vek ania man lai sai rang kong ro kha chu aral muang lem lo khop mai kum sang kha jariat som kuwa september thabul lama khan sai rang le aizolin kara sipai rosot in petura kalvel te chu suak puila la phapa than ruma tan shil lan le akhot langwan hobin anlo lambun thut maya an phek boi ta ni kongkoi takte te kha anatamin ngopui la kha tudar mi alawin anatlim mur mai boka chuwangin hanin lambun nan chnarem chang khop mai ramsa te la chu olsam taka mu thein anlatam nangyang mai le zong te ngau te hau hu ta chu soilo sakhi te saza te sajuk te savom te le sakei te po anlatam hle bokani aka pain han soita zelila
มาไล่สายรังกงขานจันจินรับทากตักเละเราเจ็ดไม่เตโปเราในเวนกไม่ตุขัดจุเลกันสายรังอินปุยจังอินกับปูวันนี้ระเละกันูหัวเอ็นกอลตูพุตายตูกะรัลเตเสียเองเตจูไอโซลปันินอันกัลชัวกะไอโซลจังเมลทุมานาชินเชียนลงพุนอันหันเทนชวนไอโลกะเคียงเตขานสายรังกงเมลทุมเลไว้ว่าคนอินการะอนุปุยสาลุมรวงคะอันมุตทุดมายะอปังจูอันลุมเท็ดนันเสียไอโลกะฝาไปโรจูอปายนอาสาลุมเบไม่นัดล้านเชมันเลวนี่ไอโลกะโปจูหมู่ภากินอมโตโลวะกองทังละไม่โรจวนอริเดวเช็บไม่ทุ่งมีจูอริกราบไทยเลตะเวียงจุมินูนี่เองมจาตรันนัวจวนกองทังถิงจาระไอโลกะอินอกลุมเลยเสตุตะนวไว้ทาจุรไม่จูมีปุยนันมุตาไอเตปุยชูงาจวนอาเจมตุมเลอตุยบูรโปอันมุบกมันนายสายรังกงขานทิลมักตักสวยตัวโปอโลในเววิวนี่นั่นงะสวยเลสวยนูสายรังในไอโซลิงการะบงตุลายเลียร์โซไทเตเมวะลำเลียนเสียลอันนี้นัวขานเมลงาลุยรวมเตียตลางเสียดกงชักละมะทะเลียนเลอฟาร์นูฟาลดุนลินันอุมาทะเลียนจวนนุปุยตานปิทังอินุทโอยเนียไฟโรปิทังอินเอนจวนในลวะปิทังเอโรจวนอัปสันมาสาราเมสา PWD มหูรันเนนฟันุเลฟปาอันในทงอันนี้ตินเฮติฮินียปิทังอิข้าอสูรนุอินทะเลียนเลอฟาร์นูโจอันเจนงายจวนอันลักขสัตตาริงะอันอมนั่นเลเจตลัดนะงบปุยนะอหัวเวลคุบปางินจิงปิรนูเตชิมบุกเตทอมรีปอคาโตกเรียตูร์คาอมเดอุเรงไมจูบากะอูตุมเตจุงอูเตเลตองเทกเตเจนินอินกิลตัวนับปนีบิกจวงบิกลิกลวินอันภาวะจวนอันเรเวจีอลมทรีนันนี่หลายลำทิมมุลาเพฮิจวนริจวะจัวเทียปุยฮิอากัดนุกมายะจูบางินอารมเรตักเตียสวยตัวเพจูนิบิกเลมโลนุงจ้าเตลาจวนอันเทียมังโตกินในลุงมอยเจียเตฮิอันชิลินอันมันเนลสเตมายนี่อันเจนปางายอนุนาวปนิจวะอันตับตาไลคานทะเลนฟันโนคาอันสวยอมไลน์จางไงลวินอรันโตตทุดมายาทะเลนคานจุดยังอโคหารเนมตูเบรินอบอรัลสันตาไม่โจรุนทักจิงจิลีปางายนอตัวเทียมโลเลมายาอฟันโนลาคานฟามไดเรียลจังะมัวหันเลียมสันไม่ค่ะอจวมบิกเหล่านี้นั่นละงะเอ็งปนิเซลาอฟันโนทีจานาจวนเมลงลุยโรมานุจังโรลตีเชียดง่ายไม่เฮียนกาวทะเลียนมิลงหากเราอรันติทารัวอรุไม่เล่อลาวฉุกทากไลคานลุยฉุกดุมเดเตโปอรันสุดาร์จุมตะเวียงไองะโปจูอรันโตนินอรันปัลตังทาโปจูนิเซลาลำเลียนปุยะอรันจวนชวดทุดไลคานขัวข้าไอเองเดอรียรวยโตเมลงลุยรัวเมโรคัดจูเรียวชูมินอลาโบจูมายาจุดที่ไลเวลจนสายรังจังะบงตุนไลเลียร์ม่วงจังเราชาวจูอรันลังเวลลไม่บอกบงตุนไลเลียร์ชวดหน่วยจวนลลจีนอุงเดียวคิกโตฮีอลาเองเวเซตาไอ้ขายเทนเน็ตไม่บงตุนไลเลียร์ปูลาค่ะอลามุทุลับเลงาลจุดที่ไลจวนทะเลนฟาร์นูทะช่างขานกาวทะเลนมิลงหากเราอรันติเลตารวยไม่เล่จูเวเล่กอร์ขาลิปาลมุทเดียร์เดียร์ไลจวนหาร์จุกมายากอสโตมันเชโฮติจุงหันหอยชาวนักจวนเล่นุพันจังโตติเดวเตโตเฮลิปเตอร์ตัวบักขิกเขรทุกนานาชาวบ้านจนเลียนเล็ดลุดสะบมที่ทุนอังจุดไม่ในเล่วงจวนอลาวเทรินอลาวเมลกุรุมายาอาสัมเสียวเรรูเล่บอร์ชอร์ไม่ลาโจอาดาร์สวยเดเป็นปูนขบวนอาทานหลวงไม่บกะชมนวลตีฮีนิจเบอร์โอมันเนจุดานาจวนเล่รามสีตารามติเจลจูจุงินอธิดังตานินอันสวยชงชีนันนี่นุลางเอปิตาร์บายรินเตอรัลเตเฮฮิกับปูกับป้าป้าอัดหลังว่าลายสิบยาจันลายทิลตัวนี้ยอัตักตะกันนี้กับปูตนเงยฮีนี่กับตัวนังินกรันสวยโตมายังเงจุงขัดจูรำหน่วยเฮียนกับเชียนตะปทุมเนนกันเฮาตูเต้นจงเมจงตัวริมินตีระกันกัลดำดำกันกัลเซละลุยกอดประคัดกมาเฮียนตุ่มบูกันหัวกันว่าปันดิ่งต่างหาละกลากไล่ตักจวน
chu lui kor a thlang deuh atang chu nula hmel tha em mai angel hol tha kang mai war veu mai ek po anei lawang mai thiang hlim ni tur chu kan hmuwa kan tumbulak po chu kan ngai sak to lowa kanin thap mai ke phei chuan mitla lek lovin keina aron kal chho zela kan bularon thlena chuan nula khoilam atang lo kal ngei nia khoyange kalitum tein ka thian ten an lo zota ani chuan kalem emna bik tur po connection lo khuwa ka thlen masakna bera ka thlenga nga ti maya khela pek chuan kalpui nga em kan rolin ikal don nia kalo ti wata kan tumbulak chu kan la sok soka adang lak po kan tum to lova ti chuan kan la zo ti a chuan kan rol chuna kal ve ta ni khuwa chu kan lu ta kan kema chuan ho tu ten an rem ti lo wangin thlen na tur kan zon saka kan khobi sipi te na chuan kan thlen tir ta ni kem lama chuan kan kirsen le ta veka so kan ei sok soka zana vari mul mai kha kan nga khlelani zana lo nia kan pu chu len kan dila arem ti wak lo chung chuan kan leng lui ta thowa kan wa thleng chi mai chu arap thak to kho kani ka mu to zong zonga chuan alarap thak berang khatiang em makha kala hungai lowa keini la kan ding ta reng ringut maya in leng chu an lo khat vek mai lo ni varanda thleng mai chuan an lo thumur maya thut ve mai na tur po chu kan hrelowa kan ding reng ringut maya atopa chuan milo hmuwa in chunga min ko lu ta leng lo chuan kan wa pal ve buan buana atopa chuan kan thuleng ve ta hra mani ti chuan kan ti luya atu ber soima ngai thak ber tur po om lo zana ron niya zana ron ria an hota sang mai hlom ke ni chau kanum to dar som velan yang heti hun hi kan ho don ta tia chuan kalo thlang chau tia kan lom na tu chu rukin kanin kheu nok mai hlom kan lom ruk na pakhat chu ai leng ma sa te tu ma thla lowa ke mani chau min thla ta khani kan thian pa pakhat upa ber chuan ata nei deu bi ka muang chang kan hnunga ti pui paina kalpuya ke ni la tu man kan soi sel ngam box si lo atopa chuan kan local san mayang chu ti khan in combine ron kal mai ro ti pa chuan kan kal chakta kan thian pa chu zandar som pakhada po aron la thleng ta lo ngai that lo na em po kan nei san lowa kan captain in achin chumin zota kan soi mai ngam si lawa aron thleng ve tre pang kan ti taringot mai ni ma se zan lai thlenga po chuan aron lang ve thei ta reng lo mai kan captain book chu angai tha to lowa zong tur chuan chu nula rim ho zong chumin tir ta ni kan kala zon ber na lai tur po kan thlelowa a thlenin te in lam chu kan panding tanga la kan kai thowa ma se ni po chuan nangma ni kha ni lom ni a thla cheu kha aron la ret lo an ti ta heu mai ni chu o ni e kan thian pa pakhat nen khan an kal fal dewa ani po aron la thleng lowa alo ria ve mai takin kan tia kan ron zong ani kan pu ngai dang ni wak lowa kan han tia kan VCP chu abang bo angreng khop mai atopa chuan ti ngai na kan hreta lowa zon kan rot ta ni VCP fawa pahni le amanen chuan kan chuaka vai kal chu tin kan in sem dara ama kan lai vela le mundanga te kan zonga ma se mu turam box si lo an no ma mu tu la wang khop mai le ngal fil bula chuan kan in nga khom le taringot maya ti ngai na kan hrelowa kan captain chu kan vako ta to maya ani lo thlenga VCP ne nan soi du na engting nge zon dan tur mi thang kan puin mai don em ni nge zanina hian zon to lo tha zo kang nula le tlangwa lan nia hun man te po an lo du am ve te po ni theya an tia ma se azana zon mu nge chu tha an tia midang nan hria tam main zon mu wa ta tha zo pakhat mi khol nula pakhat sipai MNA phani boxia mual pho lo ome an ti ta ni ti chuan zong to chong kan in sem dar le ta amma kan na lo lama kal vek turan tia keima le mi pathum kan kala na ve kong lama chuan kan kala tanga re lo te dar kar chan ve vel tia chuan kan thian pa chu kong la ya hin lo muwa akor hak lai chu bula ake kor te le ake kor chu apia dewa kha me chenu thuam no ha kha bula om kan wa muta mai ni chu kan wa tlan ta nga la amar kan deka ana thapa nga ya ti chuan a thuam no te chu kan hak tir sok soka thangfa la chu mi dang pa pun torin kan tir boka aka tang chuan chil phuan ni om tak mai hi chuak boka
khanula kha khoyange omve thungang heta thuam no box sia enge he thil hi omziani tang le khanu kha mishing ani engem ti te chu kan soya anu re lo te a anon thleng ve ta hlom azona te siamin VCP te in lam chu kan pan puya jing lam mani to khuwa chu para engma la lang thei chi alowa tunangin damdo chile doctor le nurse te komai turan la umve si ro kan boiril ro angreng hle maya chunlai vela chuan aron au chuak ta tur maya kan lo chon thuaya ibula hi kanom lausu kanom pui che kan han tia an hoi kuala amak tilu tuk chu ameng phong na sakher mai le enga tinge heta hian ka om thei eng thil nge ni tangai ni jana khanula kha mishing ani mi alo ati tawak bak mai ni chu atrap o deu chu maya VCP chuan muhadam ro thamung takin muhadam phot ro lo tia amela chuna hlau kher mai le kan thian te la chuan khongai chung si fiam thu ti ti deuh hian kan ria tham nek hian I hur manani kha anlo ti thina ani pomu hi le maya kan VCP chuan khanula thuam no kha an phara thisenang deuh chu lo oma ama kan tingi mai kan han ngai tua chinga khanula kha khoyami nge ni hrim hrimang kan tia VCP chuan kan thinam nai khotina zual ko atira hemizana hian kan thin pa po chu aron harpa ngai ve ta ni kempa chuan kan roi phei ve ta hala anum dan kan zota ti hian a soita ni chu khatiang in kaltak de khan khanu khan khopon nama kal turin min nge na hetiang hi athleng ti po kan ngai tu lem lo ti chuan in ko phei chung chuan kan kal phei ta zela eng mote kan soi pheya aduna taka chuan min din puya kong chakna ma chuan kan thodu na du tho taka ka folai chuan taksa te chu ka chul vela ti chuan kan mudun ta ne ma se kan mudun lai chuan karin phak bak le ka ton du lo ber mai pol ka hlau em thilmak tak mai chu a thleng ta ka hanen chiang chu khanula mel trai em mai zun le ek po nei lo ang mai thiang hlim ni tura ka ngai kha alo ni ta hau lo mai pitar mel chezet mai sampheng deu nute huai zet mai ka chunga chuna thukta bung maya min thut betlat mai boxi ka hlau tok chu ka thi dang ta ni ange ka harle chuan in mi muang khan ka lo om to ni atita makkan tilu tok chu tung mai zonon na chang po kan hreto lova kan mor deuh sung ni ber hian ka hreto ani po asoi lai hian hlawani te mela lang chiang hlea hetrang hian siranin po tuma chame zongin kan kal sang to ngai lova hunalo kal zela aron tha chho ve zela kan duty po tha takin kan join le theita ni kapuin hemi soila hian zana niya tuma kan zungam lova kanaute chuan zunan che phung mai ni